Tunah hian tlai dar li leh minute 19 a ni a, Lunglei ah ruah thimpui a lo thleng dawn a, zan ang mai a ni tawh. Heti hian motor pawn headlight an chhi a, ruah a tla mek a, vai ho pawn hmanhmawh tawh hle mai. Dar li leh chanve em pawh la ri lo a, zan a lo thleng a ni ringawt mai tawh a, zan a lo thleng mek tiang deuh kha a ni. Lunglei Chanmari a ni a, mut a hun deuh der tawh mai khua han en chuan. A then an hmanhmawh viau laiin a then chu an la hmanhmawh vak lo a, vaipa mix dawr te pawh an la zawng bawk a ni. Umm kawl a phe zuai mai. A puak ta. He lamah trek a tlai. Current pawh a thim tep tawh ang nia. Umm kawng sirah a then a in park tan e. He lirthei pawh an hmanhmawh tawh khawp mai. Tlai dar li leh minute 20 bawr velah tiang hian a thim tawh a ni. Ruah kan hmu ve dawn lo emaw kan tia vawiin chu a che ve tak tak dawn niang. Aizawl lamah sur nasa ang reng thin sia. Lunglei hi ruaina duh kan tih viau laiin kumin hi sur har kan ti riau a. Vawiinah erawh chuan tlai dar li leh chanve velah heti khawp hian a thim tawh a, a sur nual dawn a ang riau mai.